man lai hian me chitlei rol pakhat hi a oma a hming chu Ngaiteii ani a Ngaiteii chuan pa anei to lova apa chu tuya atlaluma athi to a nikhat chu Ngaiteii le api chu lova an fe a bal an chawa an lo monga chuan li thuk tak hi a oma chuli chu Ngaiteii pa tlak hlumna ani a chuwangin Ngaiteii pa tharau chu chulia chuan omin an ringa chumini chuan Ngaiteii chu atui hal chen maya api chuan tui azuk choi sak china nakin dewa chuan Ngaiteii chu atui hal le ta a api chuan Ngaite ka ha to ema nangman tui zu choi meiro ama ero chu li izuk mu chuan e khai zuk ti hau su la ngoi rengang che ati a Ngaiteii chuan ole ati a akal ta a lomonga li azuk thlen chuan alo dum kuk maya api thu soi kha a the nila e khai ati ta a chu vele tuya atata a api chuan Ngaiteii alo ho har tak em awangin tuya atla ani aringa ama zong turin akal ta a nakina chuan sakinu pa hi a hmu a Ngaiteii an hmu em ti azota anni chuan heti hian an changa a hmu chu kan hmu a tuipui ral chiao rala Ngaiteii pan wala ke ti in ti chuan Ngaiteii pi chuan Ngaiteii chu apa tharawin alata ni in aringa nakin dewa chuan warung nu pa hi a hmu le a sakhinu pa azo ang bok khan azota anni chuan sakhinu pa chan ang bok khan an chang ve le a Ngaiteii pi chuan tui chunga chuan Ngaiteii chu a hmuta a Ngaite kalau zuang thadon ati a azuang thave ta a Ngaiteii chuan api a hmu le awangin alom hle maya ti chuan api chuan khoya ngei pa tharau chu a om ti in azota Ngaiteii chuan tuna chuan a fe a nakina rula achanga alo ho ang ati a tlaya chuan Ngaiteii pa tharau chu rula achanga alo ho ta a ingwal tarui maya reilote a chuan mishinga achang le ta a Ngaiteii pi chuan Ngaiteii hi ka hon le to ne ati a apa chuan ole kalpui don nia amai ro chu reilote a Ngaiteii chu local le ro se ati a ti chuan Ngaiteii le api chu lom takin an ho dun ta a ma se Ngaiteii chuan apa hnena kal le chu adu talawa api hnena chuan rei tak a om ta a Ngaiteii pa chuan Ngaiteii a hnena alo kal le har tak em awang chuan a omna tui chu atilian ta chiam maya Ngaiteii omna khua chu a chim don tamaya tui lian ri chuan ngai ati a ti chuan mi te chuan Ngaiteii awanga kan khua tuin a chim tak nial do ne engtin nge kan ti ang le an ti a mi then khat chuan apuan kha thlak ula a tha ang an ti a Ngaiteii puan chu tuya an thlaka tui chu akam ta dewa ma se reilote a tui chu alo lian ta pung pung maya ami mi te chuan Ngaiteii samkhui kha tuya thak ro u an ti le a Ngaiteii samkhui chu an thaka tui chu tlemin akam le ta a Ngaiteii banbun te a thi te a thil nei zong zong chu an thak sak ta a ma se tui chu a lian le zela a topa chuan mi te chuan Ngaiteii hi kan thak mai lo chuan kan khua zong zong hi kan boral vek mai don si a tin ui tak chungin Ngaiteii chu tuya chuan an thak ta a ti chuan tui chu akam taruai ruaya akam hlen ta a ma se mi te chuan Ngaiteii chu an ui hle maya an trap maya an tra hla chu hei hi ani Ngaiteii hi thim thlipui mo ituara khuang ro sur mo ituara Ngaiteii hi he hla hi tun thlengin no pangin infiam na hla a an lamang bok thin ani